Kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in savain chibai leh vek ule. Vawiina testimony ropui tak kan ngaihthlak tur hi New Life Media channel atanga lehlin a ni a. Kawl tawng hre tan chuan an channel ah hian testimony ropui tak tak ngaihthlak tur a awm a, in lo subscribe ve dawn nia. Vawiina testimony kan ngaihthlak tur Dowi mi chi te chhungkua thil thleng te en hian kan Pathian hian kan chheh velah hian hna la thawk reng a, a thil mak tih ropui tak a la thleng zel a ni tih hi chiang takin kan hmu thei a ni. Tin, vawiina testimony kan ngaihthlak tur hi hmeichhia ni mah se, indaih lohna avangin mipa aw kan rawn hman a ngai dawn a, thlirtute hriatthiamna kan rawn ngen hmasa a ni. I lo thlir ho ang u. A hmasain Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Helai hmuna rawngbawltute zawng zawng hnenah lawmthu ka sawi bawk a ni. Ka hming chu Hana Mezi a ni a, Dala ka awm a ni. Damdawi in pan ngai reng ka ni a, khum beta ka nat hi thla li nga lai a ni tawh a ni. A tawpah chuan damdawi ina ka mut lu a ngai ta a, ka awm chhung leh ka hnung zang a nat em vang a ni. Doctor ten min han x-ray chuan Ka chuap chu a lo pup nasa hle a ni. Chuvang chuan doctor te chuan ka hnar chu tuam reng tur leh meikhu, thil rimna leh thil khu lam chi reng reng hip lo turin min ti a. Ka taksa chu ruhkawl ang maiin ka cher em em a. Ka tawng deuh hlek chuan ka hah em em zel a ni. Chutiang chuan khawimah kal thei lo leh tumah be thei loin hun ka hmang thin a ni. Ka pasal hian min boral san tawh a, ka fate lah nupui pasal neiin in hrang an chang vek tawh a ni. Chuvang chuan keimah chauhin ka awm thin a, chutia keimah chauha awm ka ni avang leh khawimah ka vah chhuah ngai lo avang chuan ka thenawm ten a va reh ve tiin ka fate an hrilh a. Ka fate chuan damdawi in hrang hrang leh clinic hrang hrangah min kalpui a, mahse ka zia awm thei lo. Zan tin mai hian na tiin ka rum thin a ni. Ka zang thal thei si lo, ka sei sir thei si lo, ka bungbu zan khua thak thin a ni. Tichuan ka fate chuan damdawi inah min dah lut ta a, doctor ten min han exam chuan a theih tawh loh tiin in lama in enkawl mai turin min ti ta zawk a. In kan thlen hnu chuan Ka taksa hi a sa em em a, engmah ka ei thei lo va. Buhhawp tak ngial pawh a tui ril chauh ka in thei a ni. Ka taksa chu a cherin ka ruh chuan ka vun hi a tuam chauh tawh a ni. Ka kal hun a thleng ta tih ka hria. Chutih lai chuan ta gita awm ka u Julie chuan min rawn phone a, ka zia awm em tih min rawn zawt a. Kei chuan ka thei tawh lo, ka thei tawh lo tiin ka chhang a. Ani chuan, A ni thei lo, a ni thei lo, i la naupang lutuk, tiin rawngbawltu au aua leh a hote a rawn hruai a, tawngtaina min rawn neih sak a ni. Tichuan Pastor au aua'n ka lu chunga kut nghata min tawngtai sak lai chuan ka tlu ta tawp mai a, ka mit a thim vek a, ni khaw hre lovin ka awm zui ta a ni. Tichuan ka rawn har chhuah leh chuan ka taksa sa em em chu a rawn dai a, Ka thlanin min rawn bual a, ka awm a nuam ta em em mai a ni. Chuta tang chuan eng damdawi mah ka ei tawh lo va, ka hnar pawh ka tuam tawh lo. Vawiin thlengin ka dam ta em em mai a ni. Ka chaw ei te a tui a, insawiselna reng reng ka nei tawh lo. Chuta tang chuan Isua hi ka ring ta em em a ni. Isua hminga damna chang ka ni a, ani chu ka rin tawh vangin baptisma ka chang ta a ni. Tichuan, kan veng chhunga mite chuan Dawi mi chi chungah hian eng thil nge thleng? Damdawi ina kal kan hre ngai si lo, a taksa lah a ni telin a mawi si, tiin min rawn zawt a. Kei chuan ka chunga thil thleng zawng zawng chu ka hrilh a, Isua min tihdam a nih zia chu ka hrilh ta a. Chuta tang chuan helai hmuna ka rawn kal dawn apiang hian keimah chauh ka ni tawh ngai lo. Mi tam takin rawngbawltute tawngtai sakna dawng turin min rawn zui thin a ni. A then chu zeng kal thei lo te, a then chu hnute cancer, pumpui cancer, rilpui cancer tiang chuan mi 20 te hian min zui thin a, damna an chang thin a ni. Tichuan Isua'n ring a, baptisma an chang thin a ni. Tunah pawh hian mi tam takin min rawn zui an duh a, mahse helai hmuna biakinn hi a tet deuh avangin mi 20 ai tam ka rawn hruai thei lo a ni. Biakinn lian tak leh rawngbawlna hun zau tak inneih theih nan Pathian hnenah kan dil sak ve reng cheu a nia. Ka sawi leh duh chu, kei leh ka rawn hruai zawng zawng te hian damna kan chang a, damdawi in kal pawh kan ngai tawh lo. In mi tawngtai sakna zarah Pathian tih damna kan chang a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tunah chuan Isua hnathawh hi a takin kan chang a, kan ring em em tawh a ni. Tichuan Pathian ropui nan pakhat ka sawi leh duh chu, ka fapa nupui fanau neia inhrang chang tawh hian zan khat chu a fapa ka tupa ni bawk chu rawn hruaiin ka nu in hnenah kan rawn awm rih dawn. Kan awmna hmun chu a thianghlim lovin thil tha lo kan hmu thin a tiin zan dariat velah an rawn kal a. Kan vengah hian mikhual kan neih chuan veng lal hnenah report a ngai thin a. Mahse zan dar sarih leh chanveah chuan office an khar tawh thin a. Ka fate rawn thlen hun lah zan dariat a nih avangin kan in report hman ta lova. Zan inah chuan engmah thleng em lovang. Naktukah kan report mai dawn nia tiin chu mi zan chu Ka tu ka fate nen chuan kan ti ti a, mahse le, zan dar sawm vel a ni a, mut tuma current ka off dawn lai tak chuan pawn lamah thawm eng eng emaw ka hriat avangin tukverh atang ka va dak chhuak chu kan thenawm nu hian Doimichi, mikhual i report em? Burma sipai hoin mikhual an rawn check dawn a nia a rawn ti ta. Ui lah chuan bauh chuah chuah a, sipai ho lah chuan kan veng luhna leh chhuahna kawng zawng zawng chu Sipai motor in an dang ping vek a, ka mang ang tawh leh ka tih ngaihna hre tawh lo chuan ka thing thi a, Isu min tanpui rawh, i fanu hian mikhual ka report hman lo, min chhandam rawh tiin ka tawngtai ta tawp mai a. Lalpa, i van tirh koh te rawn tir rawh, min venghim rawh Lalpa, i fanu ka ni si a, ka hlau em a ni tiin khur hlawk hlawk chungin ka tawngtai a ni. Chutih lai chuan sipai ho chuan kan kawtte kawngka chu chum dawt dawtin lo hawng rawh u, mikhual kan rawn check dawn an tih ri ka hria. Tichuan an tho si len zawng zawng inchhung khawi lai mai pawh chu an dap chhuak a ni. Tiang chuan kawmthlang, kawmchhak te leh kan venga in awm zawng zawng chu an dap chhuak a, ka in erawh an kalkan zel a ni. Amen. Pathian ropui zia a lo lang a ni. Tichuan sipai motor ho an haw hnu chuan mite chuan mak an ti hle a, a mak hle mai, i in chiah an check lo a, an ti a. Kei chuan, Lalpa vantirh koh ten min awmpui a, min veng reng alawm, ka ti a. Chu mi zan chuan zan khuain ka mu thei lo. A chhan chu kan veng an check zawhah chuan lehlam veng an check leh a, rawn kir leh thei reng an nih avangin ka hlauthawng a ni. Tichuan a tuk zingah chuan ka fapa te hnenah nizan lama thil thleng te ka hrilh a, Pathian venhimna kan chan dan chuan ka fapa hneh em em a ni. Ka fapa pawh hi Pathian tihdamna chang tawh a ni a. A kal hi chhe vek tawh a, chu a kalna avang chuan a kawngah hian a rawn vung chhuak a. Chu chuan hnai a la a, mu thei si lo, thu thei si lova awmin damdawi inah rei tak a awm tawh a ni. Doctor te phei chuan, Ni 15 chhungin i fapa hi thi tawh dawn a, inbuatsaih ngai te lo inbuatsaih rawh u, min ti tawh a ni. Engmah nikhua hre tawh lova, tui tak ngial pawh in thei tawh lo. Nikhua hriat miau lo avangin tui han tulh mai ila, a biangah a luang chhuak zel a ni. A hmui te chu a roin a pan vek tawh a. Chutih lai chuan rawngbawltuten tui no khat rawn lahin malsawm tawngtaina an nei a, chu tui chu kan tulh lui ta a. A luh that thei lo avangin a hrawk chu ka hmeh sak vak a, tah chuan a rawn tal deuh chuan tui chu a lem thla ta vek a. Tichuan zing dar ri velah chuan ka nu, ka nu tia rawn tawng chhuakin nikhaw hre loa a awm laia a thil tawn te chu a sawi a. Hmun thim takin a hip beh tlat avanga chu hmun thim tak lam a pan zel thu leh chu hmun thim tak chu a thleng dawn tia eng takin a rawn chhun a, rawn harh chhuak leh a nih thu a sawi a. Kei chuan, Ka fapa, i nunah Pathian ram a lo thleng a nih chu. Isuan a ti dam che nih chu, tiin a lu chungah kut nghatin Isua hmingin damna leh malsawmna ka pe ta a ni. Tichuan a tukah doctor ten an rawn en leh chuan a lo dam ta vek si a, mak an ti em em a. Ani chungah hian eng thil nge thleng an ti a, nurse ho hnenah chuan eng damdawi nge in pek an ti a, nurse ho lah chuan pe tura an tih bak an pek loh thu an sawi bawk si, mak hi an ti em em mai a ni. A ni thei lo, ni 15 bak a dam thei tawh lo. A kal lehlam phei chu chhe vek tawh an ti a, an thiamna piah lamah thil thleng a awm a ni tih an hria a ni. Tichuan, ka fapa pawh a ni telin a tha chho a, a hnungzang pan vel an sil avanga operation te nau deuh a nei tih loh chu a kal reng reng operation ngai loin damdawiin a chhuahsan thei ta a ni. Chu ka fapa chu nia, tuna ka in a rawn riak a, mikhual kan report hman tak lo a kha. Tunah hian ani pawn Isua ring tawhin in tawngtai sakna chang turin inah a nghak reng cheu a ni. A inzeina hliam avangin helai hmun a rawn thleng thei ta si lo va. Engtin maw ni sawmpanga chhungin a thi tawh dawn tih khan sawi fiah deuh teh. Ni e, doctor in min ko a. A chhungkaw zingah tunge pawimawh ber a ti a. Kei leh a nupui chu kan kal a, doctor chuan chhan thei a ni tawh lo, chuvangin a thih hunah ring tak taka ṭah leh au kha he damdawi inah hian a rem dawn lo a nia min ti a ni. Tichuan zankhuain ka ṭawngṭai ta a, Isu, i fanu min tihdam ang khan he ka fapa pawh hi min tihdam sak dawn lo vem mi? Lalpa, min tihdam sak hram rawh tiin ka ṭawngṭai a. Tichuan zing darli velah chuan tiang khan rawn au chhuak a, Pathian tihdamna a chang ta a ni. A tawp bera ka sawi duh chu, kan Pathian hi Pathian nung dik tak a ni a, engkim ti theitu, tih theih loh nei lo Pathian, pe theitu Pathian leh malsawmna zawng zawng neitu Pathian a ni tih hi mi zawng zawng leh khawvel pumpui hian hria se ka duh a ni. Lalpa hi a tha tak zet a ni. Amen.